Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan Korean movie hmuhnawm el tiang a en tawh te tana lung ti leng thei tak tur April Snow tih hi tawi kim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuai na hun i lo nei leh ang u hmiang. He pa hmai fang chhe lem lo tak hi a hming chu Insaw niin hnathawka a buai em em lai chuan a nupui accident thu hriat tir a nih thut avanga hmanhmawh taka tlan chhuak nghalin khawvawt tak hnuaiah chuan damdawiin lam panin a mang ang tak zet bawk a ni. Damdawiin chu thlengin nu la upat loh hmel tak lungchhe taka a lo chap keuh keuh lai chu hmuhin a bulah chuan chhutna a rem ve nghal a. A nupui chauh ngaihtuah Insaw chuan chu nu chu engvanga chap nge a nih tih pawh chu zawt lem lovin a ngaihven hran lo bawk a ni. Reilote hnuah Insaw chuan a nupui Sujini chu hmu ve thei tain a dinhmun chu a tha lo angreng viau mai lehnghal a. Accident a tawhnah chuan a insawhna hle niin a lang, ni khua pawh a la hre miah lo. Police station lamah kal tura koh a nih avangin insawh chu police station ah chuan kal nghalin damdawiin a a hmeichhe hmuh ziah nu bawk kha a lo awm leh ta. A lan dan chuan insawh nupui leh he nu pasal te hi car a an inphurh dun laia accident tawk an nih hmel. Engvanga chuang dun nge an nih a, engtianga inhmelhriat ngawt nge an nih tih lam erawh an kawppuite ve ve chuan an hre rih lo thung a ni. Insua leh a nupui accident pui pa nupui Sawiangi ten an kawppuite thil ve ve an khawm dun lai chuan an beisei loh takin condom an hmu tel tlat mai le. Chu chuan an ngaih chu ti tha lo dun hle in an kawppuite ve ve chu inngaizawngin An lo inkawp ru reng em niang tih rinna te pawh chu an nei lo thei bik lo. An kawppuite ve ve ah chuan thiam zawk, thiam lo zawk pawh awm lovin an intluk ve ve avang chuan Insaw leh Sawiangi te pawh hian sawi tur an van dun viau mai. An chuanna car te chu enfiah dunin Sawiangi chuan camera te chu hmuhin an check nak chuan Insaw nupui leh a pasal te che sual dun lai video tenawm tak chu a hmu ta ngei mai le. Beidawng taka Insaw-a inah haw laiin Sawiangi chuan a pasal ni khaw hre lova damdawiin khawma let reng Gianhaw chu a tlawh ve bawk a ni. La finfiah ve chiah lo mah se a nupui chuan ngaihzawng dang a nei ngei a ni tih chu a chian tak em avanga rilru hrehawm Insaw pawh inchhungah chuan Van vel ruaiin a phar buai chau ve tawh bawk si nen a hnar te chu a thi phah ta hial a. A nupui nena an ina chen reng mai pawh chu nuam tihna nei tawh lovin Insaw chuan in chu chhuahsan bawkin apartment te tak teah a invawm lut zui ta a ni. Mak tak maiin a pasal vanga rilru hreawm ve tho Sawiangi pawhin an nupa a an chenna in chu chhuahsanin chu apartment chu a lo luah ve reng bawk a ni. Hemi hnu hian an kawppuite ve ve ni khaw hre lova damdawiin a awm ve ve te chu tlawh dunin buaipui loh hleih theih ni bawk si lo, buaipui an tuiawm dun chiah bawk si lova a mang an thlak teh zawng a ni e. An thil tawn avanga zan mut harsat insawt chuan Damdawi dawra mutna damdawi lei a tum laiin chutiang damdawi tho lo lei ve leh Sawiangi nen chuan an intawng fuh leh ta. Tawn in ang ve ve nei tih takah an innang fuh thei viau mai. Hemi hnu hian Insaw chuan Sawiangi car atanga a nupui camera a lak chu dil letin a la hmuh ve miah loh video tenawm tak chu a hmuh ve phah ta. Ngaihzawng a nei nia a lanna ringawt pawhin Khati khawpa a nghawng nat laia mipa dangin a nupui an chawmpui ve lai video thlir zet chu Insaw tan chuan tuar a har lo thei lo va ni. A nupui lah zawhna zawh tlak ni mang rih bawk si lo. A nupui chuan thihsan zawk se a tawrh nat loh zawk hial te pawh a ring a ni. Chutih laiin thi chhawng a let reng, buaipuia ngaihsak ngai zawk chu an la ni zui a. Insawi hian buaipui zui lo malek pawh ni se a thiamawm tak zet. Mahse mi rilru tha tak insawt chuan huain ten viau mah se a mamawh hun lai bera hun kha leh chen duh leh hmangaih taka a lo kuangkuah thin a nupui chu khawngaihna la nei tlat thovin a kut a silsan ngawt thei chuang lo. Lehlamah Sawiangi pawhin a pasalin a bumna chu tuarna tak zet ve thovin a hnuk chah lo avanga a hminga minung hming pu ve lek a ang ber zawk. An kawppui tena an rinawm loh sanna chu an tuarna ve ve a ni tih hai rual a ni mawlh lo. Khuareiin min hnem ve mai ang tia insaw hnem tumna tawngkam te pawh chu Sawiangi tan chuan engmah an ni rih thei lo. Nikhat chu Insaw nupui Sujini vuina hun serah chuan an pahniha kal dun dawnin thil thleng a awmzia chiang lutuk si avanga Sujini chhungte zak lutuk chuan beisei tur a awm hmel chuan vak bawk si lo vangin a dam lai ringin amah vuina hun serh chu hman hmiah an tum a ni. Mahse Insoan Sawiangi a hruai ve avangin Sujini chhungte chuan inngaizawngah lo puh leh siin rilru na takin an lo nawr chhuak nghal a. Chu chuan amah chauh pawha rilru hahna leh natna ngah tawh tak Sawiangi chu tina zual tak zetin in lam pana an haw lai pawhin tlan zawmpui theih loh hial khawp leh chawlhpui ngai hial khawp a awm phahin a pasal damdawiin khumah mu rengin a tihnatna belh chhah tura hmuhsitna leh diriamna tawn leh zel chu a zo mawlh bik lo a ni. Ina an thlen hnu chuan an room ve ve ah lut zuiin Insua pawhin a nupui enkawl leh ngaihsak chu a bansan thei ngawt bik chuang lo va. Hmangaih tawp lo va a hmangaih chung pawha a bum hram chhan mawlh mai chu a hre chak bawk thin. Mahse a nupui chu a zawhna te chhang thei dinhmunah a ding hauh bawk si lo. Chutiang reng reng, khawhar leh a ruka na ang reng taka hun hmang thin Insaw leh Sawiangi te chu an inhmuh fo tak hnu phei chuan zawi zawia inngaizawng chhovin an kawppuite ve ve chu engtianga inhmelhriat a Induh tawn ngawt nge an nih ang tih te chu an hre lo ve ve na chungin an inzawt tawn fo thin a. Anmahni lam chauh ngaihtuah a dam taka awm ve ve chu an duhsak dun viau bawk thin. Chutiang reng reng chuan hun hmang dun thinin rinawm loh santu an kawppui te ve ve nikhaw hre lova an awm dun bawk si vang chuan hun thawl pawh an ngah thei viau mai. Tawn in ang ve ve nei an nih bawk si vang chuan inhrethiam dun hle bawkin an inmil phah viau reng a ni. Hetih lai hian an kawppui te erawh hlamchhiah dun chuang hauh lovin damdawiin lamah chuan an tlawh awl lo va, mahse an dinhmun erawh a chuti teh lua lo. A chhan chu tlak hniam lam pan lem lo mahse hmasawn lam pawh an pan chuan miau loh vang a ni. Hetih lai hian inthenawm hnaivai leh tuk zana inhmu reng, tawn in ang nei an nih miau avanga inhrethiam dun em em. Sawiangi leh Insuate inkar pawh nghet zual sauh sauhin mitmei ven tur ber an neih loh ve ve avang chuan an tana inhmuh leh chhuah dun han plan vel te pawh chu a awlsam thin hle a ni. An chhuah dun chang te chuan thla te la dunin an hlim dun ve em em thin a. Chhungril takin an hlim dun a ni tih pawh a lang reng mai. An inhriat chian chhoh deuh deuh hnuah pawh a ruka induh tawn ve ve thovin an chenna apartment a inhnai vai leh zel te chu an tan chuan malsawmna a ni hawt e. Nupui pasal nei lai ve ve ni mah se an hriat lova an kawppui te ve ve in an phatsanna chuan inthiam lohna pawh neihtir hran lutuk lem lovin Sawi chhuak dawt lo mah se, an inngaina tawnin an induh tak zet tawh a ni tih chu an hre chiang ve ve tawh. Mahse zan khat chu an pahniha an awm dun laiin Insaw nupui Sujini pa a rawn lang hlawl mai le. Insaw chuan Sawiangi chu bathroom lamah thuk ru nghalin Sujini hmu tura damdawiin lam pana an inzui chhuah dawn laiin Sawiangi a hnutchhiah ngawt avanga awm nuam ta chiah lo. Insaw chuan Chhuan lam eng emaw siamin inchhungah chuan an lut leh nghal. Bathroom a a khung tak ngawt Sawiangi chu duat taka kuah nghalin an kawppuite laka phuba lak an duh vang reng pawh ni hauh tawh lovin an pahnih chuan an inngaina tawn tak zet tawh a ni. Hetih lai hian tumah neih nei chuang lova damdawiin khuma mu reng an kawppuite ngaihsak erawh an bansan chuang reng reng lova, an theihna zawng zawng hmanga ngaihtuahin an ngaihsak dun reng tho. Chutih laiin an inkara inngainatna leh induhtawnna piang ta erawhin zualkai lam pan zel thungin an inhmuh dun chang phei chuan Sawiangi chu a chang thei ngang mai. Mahse le, chutia hlim leh inthlahlel tawn tak. La inthup deuh rauh ve ve si a, hun an hman dun lai chuan Insaw chuan hospital lam atangin beisei loh phone call a dawng ta tlat mai le. A nupui Sujini chu a rawn harh chhuah tawh thu hriattir a nih miau avangin Insaw pawhin Sawiangi chu kalsanin hmanhmawh takin damdawiin lam panin a kal zui a. Damdawiin a thawkte sawi ang ngeiin Sujini chu a lo harh tawh bawk. Mahse tawng chhuak tur erawhin hun tlem a la mamawh avangin nghah ve rih deuh det chu a ngai dawn niin a lang thung. Lehlamah Sawiangi chuan Insaw-a'n a nupui duat hmel taka a enkawl lai chu lo hmu ru rengin a thik rilru hle a, mahse tih lan chi erawh a ni chuang hauh si lo. Kalna tur dang nei chuang lo, Insaw avanga rilru na Sawiangi pawh chu Nikhaw hre lova awm mek, a pasal tangah chuan bei tawpin chulai tak chu Insaw chuan lo hmu fuh leh chatin tih theih nei uk bik chuang lo chung chuan a lo thik ve em em ringawt bawk a ni. He mi hnu hian inngaihna a inbe tui tam ve tak tawh, a chhuah te pawh chhuak dun ve zuk zuk tawh. Insaw leh Sawiangi te chu inzah tawn thar tha lehin Sawiangi phei chuan biak pawh a be tui tam duh ta hauh lo. Mahse a nupui laka beidawng tawh Insaw erawhin Sawiangi chu chuti maia thlauh thlak a tum hauh lo. An inhmuh leh theih dan tur mawlh mai chu ngaihtuahin induh tawn ve na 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 chu tih loh loh tiin an che sual ta nge nge. Bum hmasatu an kawppui ve ve te lam reng reng pawh chu ngaihtuah chang tawh lo lekin an pahniha an khawvel ve te ah chuan an hlim tawk em em tawh mai ni. Mahse chutia nuam sing khaw tia hotel a an awm dun lai chuan Sawiangi chuan damdawiin lam atanga kawl dawng ve lehin a pasal dinhmun that loh thu leh kal mai thei reng a nih tawh thu chu an rawn hriattir ve ta tlat mai le. Mahse a pasalin a bum hmasak zawkna avanga a rilru na te la reh hauh lo. Sawiangi chuan hmanhmawh bak lenga damdawiin lam pan nghal chuk chuk chu tum phah chuang hauh lovin hna chul dang ka nei rih a, naktukah ka lo kal dawn nia tia chhang ve hmakin Insaw nena hlim taka an inkawm leh phawt hnu a tuk zing lamah chuan a thawk chhuak ve chauh a ni. Insaw chuan kalpui thlap bawkin doctor chuan Theihtawp an chhuah chung pawha a pasal chu an chhanhim theih ngang loh thu Sawiangi chu a lo hrilh nghal bawk. A hun tawpah meuh chuan Sawiangi pawhin a pasal boralna chu tuar hlein a rinawm loh san nghawng zel vanga boral ta pawh ni se, a hun tawpah meuh chuan Sawiangi pawhin a pasal boralna chu a tuar lo thei bik lo. A pasal ngaihzawng neih hmasak chhan chu a duh loh hmasak vang emaw An nupa kar that loh vang a nih thlawt si lo vangin a pasal thihna chu a tuar ve tak zet a ni. Insaw pawhin a vanduai zawka chang ta Sawiangi pasal chu a rawn thlah liam ve thlap bawk a ni. Ni rei lo te hnuah chuan nupa kawp chawi hlim tak an nih lai reng leh mamawh leh tlakchham dang reng an neih loh lai reng pawha mipa dang kawpsana Chet sualpui sak sak duhtu Insua nupui pawh chu rawn zia awm ve ta hlein a rawn tawng chhuak ve thei ta. Ka bialpa ber a thi tawh tho va, a ti rilru deuh nge mawni, engkim hre vek tawh a pasal Insua hnenah chuan a chunga a thil tih avanga a inthiam loh thu te chu sawiin ngaihdam pawh a dil nasa hle. A chet sual tir atanga tun hun thlenga Insua'n a ngaihsakna leh a enkawlna zawng zawngah pawh lawmthu sawi nasa hlein A hma anga awm dun leh theih chu a inring ni ngeiin a lang bawk. Mahse tu dang leng dang ngai lo te a tha zaia an inneih lai reng leh a tan theih tawp chhuah a hna a thawh thin chhan a hmangaih leh a duh ngawih ngawih a nupuiin a ruk a ral a a lo rinawm loh san thinna chu ngaidam thei ta bik ngang lovin mipa dik tak angin insua pawhin a tih tur dik tak chu tiin a then zui ve ta hmak a. A hma lam hun chu amah ang bawk a, natna nei a beidawng ve tawh. A tawn ang chiah tawnga chau ve tak zet. An tawn chu a nat dun em vanga a chunga thlentir ve tawh ngai lo tur Sawiangi nena hman dun chu thlang zawkin kumkhua atan a nupui hmasa Sujini chu a hawisan ve ta hmak a ni. Awle, eng pawh ni se tun chum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.